LC mà se cái aya mi cha tam tak e mu teu sia irin omreng theido na mi itan kain hlan to ka thin lung zong zong hi ita ani sin pakhata narin om chu har sadonem ni ka hlau thong fo thin ani kan din hunin thlau lu tuk ringot po hian min pot thenang ti ka hlau sin ipmangai na hian lipui thuk taka min chen puin vau kama limna par chu mu ve lovin lipui thuk taka chuan min hut chial ka hlau ani teu lo mai ka hmangai na che chuan hlimna tlang sanga adin tir zok nge yang che tlang chu asan po le a hwal tu kham asang thina limna thlifim lo thot mek lain lungai na kham sanga chuan minnam thale si lawang mo ita ning tiklai poin ka ti anga i hmangai masa i kalsan le mai tur ni ai chuan i hmangai nu hnung ber ni a i taksa ruangam thlenga changtu ni ka du zok nge yang ka hmangai na che hian kum khuwa a dei don sia LC rinom zia ka shia kavan lom tak em ka thoveng huai mai ni khat chu class ka kalni in boina ka tok tatlat mai LC ngai zong tu pa khan kan chan chin alo sheveka LC in adu lo chan chu keima wanga ni ti asia a college thlen ma a campus chung si a chuan min lo changa college thlen ma a campus chung si a chuan min lo changa emi te chian ho hi thei tak tak an ni hlom awangin chian po an nga hle a emi trumpo hian an chian rual paruk lai an oma an bul ka thlen chuan LC ngai zong tupa ber chuan min lo pana ka oma min lo thang mal chuta LC hi kabial nu ani hi min lo ti boy to su atia ka ngoi renga engma ka soi du lo ka tong chua chuan ka tong min sui chakron don ti ka singhala ka tong lo awang chuan an kutum chu ka pumpel chuang lo ka thu soi chu isia em nang mei thai fa berve tak hian ka bial no min lo chu puimo ti in min hnek hal thua ya min hnek fu em awang chuan la ya chuan ka tu thlora a thian te ho po chu an lo tlan khom hala min bor ha luya min soi sana sakhop mai ka mai le hmui atang chuan thisen alo chuak lumpup pupa ka mai chu avung ha luk boka chutia to sual ka to tak awang chuan class po kal theilovin ka hota a in ka thlen chuan dar thlalang ma a kanin en chuan ka mai chu alo duk veka chumi tum chu LC nen kanin to na tanga boina ka to masak ber na chu ani LC chu kanina alo lenga a mel en reng chuan a hlim lo hlia ti a hriata ke chu min soi sakna awang khan kholaya kala chuak ngam lova hlopo kala in hlo theilo ka hmai la duk chur mai te chu a en tloka ama awanga tuar kani chu poi ati hle ti ka shemai apoi ka van ti tak em an sual ngot mai ka du lo wanga nang an tur tir che hi chu ka thiam lo ani ati tloka ka hmai chu dim takin a chula eng tianga tam har sana paltlang tur po omse tur sham ang o kanin hmangai na hi engma in min then theilowang atia LC nen kanin form masak bernan kanin fop tawong vonga kan zeilo dun khop mai avoi khatna ve ani meu awangin zeiviau ngaina om lo shim boka LC hi chuan min vati him thiam tak em alo thlena tangkhan kana reng ka hreto mangmia lo damdoi thatak alo ni LC chu tlai ban hun thlengin alo lenga kan hlimdun zia kha o alo len masak ber tuma ka che chiat zia kha a soi chuaka kan nui vaka keipo ka zakdu to big lo tlai class ban nang tok turin LC chu a hoa ka hmai vunga wang chuan thla po ka thla ngam lova LC a ho chia chuan kanun chu arwa khwa in ka sia kho harna chuan min lo zem chia ya heti taka LC ka hmangai mai hi awa maktak em ka phu lo pui le ka chawrual lo ani veinen kum atop don hnai to a thlasik boruak chu avot hle a kum dang zong a in avot hialang kanu chu saitika baka asma vei ani awangin thlasik khowot chuan a hmet chaw hle maya ataksa achak lo baka hritlang puin aman le bok nen ka boi thei zak hle mai chuti huna po chuan LC chuan kanu chu alo kan fawa in hloa ka chu alan te hian kanu chu alo umpui thina LC chuan kanu chu aduat ema a kombor bor mai thina kanu la hi thil soi phong mi ani awangin thunui zat thlak deuh soi phong a chinga
chu LC chuan alom thei em a an lim dun thei hle thin kanu poin LC chu angaina em a kabula te hian a fel thu bak soitur a hrengai lo LC hi zong kanu fatan hi chuan awa hlutak em thlasi khowat chuan kanu chu a hmet chau ta hle maya a taksa chaklo em awang chuan natna dang chi hrang hrangin atlak buak ta boxia shitlangin alo man le zel boxi nen zan khowota chuan a thoha alo zual ta boxia enkol angai na sata hle mai mi telal pian cham lom tura anin bot sei tluk lai chuan ke chu in hlo lo thei kanilova kan ei choba ka kanu dam doi leina tur alo ngai le zel boxi nen hapo soilova in hlo tang ka ngai ani chhun lama ka in hloa zan lama ero kanu buai pui angai thunga amut thei thin lo awangin ka tleivar zantin aningot mai thina chhun lama chhuasan lo thei kan ni lo awangin kanu ngei tua tak chungin in hlo in ka chuaka chhun lama hi chuan boruak te alo lum ta deuh bok nen kanu po chu temin azia deuh thin reng boka ka chhuasan hlan chuan LC chuan a man changa piangin kanu chu alo ompui thina kanu chu kom hlim sham tumin alo ompui ni leng thin ani kanu chu kom hlim sham tumin alo ompui ni leng thin ani LC takhi chu o keini nu fatan chuan kan thlamwan na awani chiang tak em ani tluka kan nu fatana in pezo hi anom to lovang kanu chu ani telin a hniam hret chhun lama po ka chhuasan ngam talova a chhun a zanin ka ompui topa LC po a man changa piangin a local boka kanu hi mi in thlasung tak ani awangin ka chunga tak ngel po a in thlasung thei em a min ngei tua lutuk thina i chaw lutukang ti in om hadam deuh turin min ngen hial zoka ma se ka sen tet lai atang khan ka se om a hlo awangin voi engzat nge katan atlei war anga kadam lo min en kolin zan engzat nge atlei warang katana athil te ngei tua chuan atana ka ti ve hi engma alani reng lo chutia hniam tak chena chuan then om khoveng te chuan min lo len puya zan lama thalai tlom ngai ten min tleivar puya mizoni hi alova nuam tak em annin min tuam hlom lo se jong kan mual pho hle don sia ka thla po among huai mai kanu chu a chaklo tela December ni somni pathum jing lama chuan rethei omto lo na huna he khovela keima chowa wak vai turin min kalsanta kanu boral chu katuar tak mewa kanin chung chu arwak huaya han hoila kanu sul hnu hlir ani sia thu thleng seya ko har taka kan thudun lai tikha karil ruwa alo thar lo theilo ngoi renga erong abol mel le ngoi renga erong abol mel le natna khoma amut bem lai tikhan a hlutzia kalo ngei tua ngai reng lova ma se khang hun lai tikhan alo va hlutak em tuna chuan he khovela hian kamal ngoi sia lalpian cham lom turin mitin an phesuaw suawa thenrual thate an chin tana keima chuan khohar takin kan ina chuan katom chota kumdang ang khachu ni se sa eini ti in hlim takin hun kan mangle tur ani veinen tuna chuan kamit tui kai chuak tu mai alo ni ta sia Christmas po mi zinga mangve lovin khohar takin katom chota LC chuan ka khohar lutuk hlavin a hun ol nei anga chuan min lo kom hlim turin a local zia a local to hi chuan karil ru po azang huaya ka khohar po azia sot thin ani chi hi khovela min hmangai tu om chhun ani sia ka thla atimuang huai thin LC lo le nu nun ber tum chuan kumhlui thla zan chu kanu polin kan pahnia kan ina tleivar kan rota kan phur khop mai ani po in anu le pa te adila ka chanchin an sia chuan min lo leina hle a LC local po chu an rem ti ta a ni som thum pakhat chu a lo thlenga zan hun lo thleng tur chu ka ngak lel em a kanin chung ruak tak te chu ka ti fai sok sawa ka theiang to kin kanin bot sia LC nen zan hun hlim tak kan mang tur chuan min ti hlim ani zana chuan a lo thlen hun tur chu ka lo thlir renga a lo thleng thei mai silova ka nga hle lutuk wange hun te chu tlai chakria vin ka shia zan tir lama a lo thlen tak lo awang chuan zan reilam dewa a local don ani ang ti in ka ngak renga
zan lai thleng po in ka ngak chuak zo ta reng reng lova lung hnur tak chung chuan kamuta a kamu hil thei der si lo ni dangang chu ni se atu ka chuan localin a local thei lo chan min sil ngei om sia ma se atu ka te atuk le ate chumi kar chuan a lo lang tamia lova ka ngai a thalovin karil ru anuam lo tak zeta anin ala kalengam ngang si lawa si om ti in ka tuar tlok tlok mai ani LC chuan min phatsanin du dang alo nei ta ani ang ti in thil tam taka ngai to hial thin midang lo nei ta ani chuan he khowela hian kawamal don em kar khat aliam hnu chuan ni khat chu LC chu alo lang tanola amit chu abui luka asen room boka ataksa te chu natna khir khan tak tuar ang mai in a cher kiama min mo vele chuan min pom thopa ka oma mai phomin a trap ta hom homa avapui tak em tuna chuan mangai tla ka om to lo itan ka thing to lo ti in a trap hom homa LC enge isoi omzia khowela ka mangai om chhun inia kata ni ting to ka sin ishe thiam lo ani itan ka tling to lova I mangai tla ka ni to lo ani LC ka van she thiam lo ve enge chu chu omzia o avapui tak em itan ti in ka thiang himna kha ka vong tlata ma se tuna chuan khazana khan ka thian tika lo hnar tlang lo lo ila itan kala tling don sia ti in a kut pahni in alu adoma akun tlok tloka LC eng thil nge ituna min phatsan ta im ni ke chuan ka mangai to chea ka kalsan thei to lovang che LC chuan a he apet fana asam taniang kara amit meng phel phang kara amit tuitling piau te chu avamoi tak em a thil sei chuan min thon em awangin nem ngeina po ka shebik lo ka thinlung chu ana vongvonga ka phatsan lo chia ka phatsan ngai lovang che pa se ngei damtla ka ni to lo ani tuna chuan a in sum zo lo chu amit meng moi taka tang chuan dan rual lovin amit tui chu alo sur zunga a thutna atang chuan ka kai thawa thutthleng seya chuan ka thut thatira LC thileng kim min sil tlang vekro katia harsa ti tak chungin ti hian a soita a ni som thum pakhat zan khan ibula local tur khan ken siam mol mola chuti lai chuan ka thian ti ho an lo kala thian ho kan in mu khom kha to sia zanin chu ma kimitina mang hoila kan tia kan lo som che an tia nangma nen kan in mu don awang khan ka hniala kal lo mai ang ka tia ma se zan alama thawa local photlo rewak lo yom hnuai kal le zo kanga in mu khom cha komalom an ti tlat sia kapa dilula ka tia an dil chuan thian ho in ni te chuan kalve mai ro se ti in a phalve ta mai sia ka zui chuak ta a makimitin kan thlen chuan an lo om treu to a maikala an kolesa ngai zong tupa kha te thian ho po an lo oma la ring takin an lo play a an lo lam luya an rak vak buka in chung chu zurim anam huma an ni ho po chu an rui vek hlom to a kan valu chuan min lo welcome tha to hle a chu minin tirve an tuma midang ho chuan an in veka ka in ve du lawa biartal hi in ro an tia min tulan tuma ma se min tilui thei chuang lo engma idu si lawa nuam lo thei tui tali in tur kan leyang an tia thei tui leitur chuan an in tir tang hala ka thian te ho hi zuin thin an ni san lawa ma se hetiang hun anga hi chuan an in ve zeu thina om lo po ka ti san lo an rui to hlom em awang chuan an beng cheng hle a ma kimi chung tela chu apu te na dam lo ria pui turin an kalvek sia mit mai ve na ngai buk si lova an lam vaka sofa a chuan thuin an chevel chu ka en mai maya kanui tlora ka thei tui min lei sak chu alo thlenga ma kimi chuan siam turin chaukalama chuan a phai puya mai kalapo chu ava phei ve ya ma se reilo te alo let le maya a hnu dewa chuan ma kimi chuan ka thei tui in tur chu alo choi phaya thil dang ka hnar vek awangin nuam lo an tiang ti ka lo awangin ka hnial sak du talova thei tui in pa chuan an lam lai chu ka thlir renga no khat siam cha chu ka in zo thei shama ka thil in atanga rewak lawa chuan ka taksa chu azoi tan ta ema ka khomu te chu a fia lo tana in thin har tumin kalu te chu ka thing nok noka azia thei ta reng lo maya
ka zoi tel tela ka taksa chu a che thei ta reng reng lova ka khomhu te chu a fiat thei to lova karil ru ero ala har fi mani ang an thom po kala sheveka chutia kom lai chuan ma kimi chu alo kala thianu inom samwak na nge atia o kom dan hi ka thiam lo ka chaw ngoi ngoi ka ti thei sama ma kimi chuan ka khoma ilo muzal mai donem ni ti in min kwa thawa a room lama chuan min kwa pheita a khuma ka mutte chuan ka zoi veka thoma re vek awangin karil ru po a har deuh sota kamengam to lova kamai mit sing tlata mu hil si lo har fim box si lovin ka ta renga anu fe a chuan rum kongka chu aloin honga ka mutna lam chu tu emo hian alo pana kabula chuan alo thua tunge ti en tur po in kameng thei to lo ka zoi ngoi ngoya chet po ka chesan thei to lowa tu emo chuan ka chala alo khoya ka biang vela chuan azuta shereng ma ila ka che thei to si lo kabula chuan alo mua blanket min sintira kabiang le ka omvel ka taksa chu azut kwal ta zela aw chua ka tuma ka thei si lo kabianga te chuan a fopa ka kor a phela ka ke kor te chu a phel zela men phel ruak ta veka ti chuan ka chunga chuan alo boka na ka ti ema ma se ka che thei der si lo zing lama chuan ka han hara ka har thut chu ka omna chum mak ka ti ema ka han hoi kwala kabula chuan mai kalamu chu ka muthuta ka phudora keila chu thom no pakhat ma kaloin bel lo ti ka hre chuak ngala blanket chu ka han the hlim chuan ka rei mai kalanen chuan saruak vekin kan lo mu ani chu ka phuchiang lutuk ka thil ton chu ka hre thiam ta ngala ka ril runa chu ka tap ngal hlop hlopa mai kala chu ka ten ngoi ngoi ka ril ru chu a har ko ka thei angin tho ka han tuma ka sil hle mai harsa ti takin ka thawa kain hasok soka trap chungin ka chuak ta ngala in ka thlen chuan kanu ka hmu vele ka pom chota ka trap ta homa kanu sil hei chuan min kuat top ringot anuwa chuan enga tinge boite ti in min zota zanlama ka to sual to dan zong zong chu ka soita veka chuti lai chuan ka pa a local boka kanu chuan ka thil ton chu a shil ngal mol mola an thin arim ve hle mai ka soi mai lo tur pakhat chu ka pa le mai kala pa hi te atanga in ko tun thleng po a lain kom reng thin an nia anin ngai na thin hle a ka pa chuan mai kala pa chu phone masak tha a hria ta wangin a phone ta ngala mai kala pa te po chu an thin rim kher mai ma se thil mak deuh chumo mai kala pa chuan ka pa hne na ngai dam dilin hetiang thil te alo thlen ta ka chuan in ti mol pho viau ai chuan walai te lo tirila in nei mai se ti in ka pa hne na chuan angena ka pa po chuan a chan chezo kan ni tho awang le ani tur ang ani to tho awangin palai an lo kalpo chuan an lo rem ti ta ani chu tuna chuan ka huat ber le ka hmangai mi lo nupui ka ni don ta ti in na mitui chu alo luang le nge ya lc chu thiam lo na ka nei lova adu reng wanga thleng ani hek lo ka khongaya ka hmangai boka katana atin lo na tu reng ka shelo ani tluka hmangai le min hmangai tu anom to don si lova rem kan ruwa dun ta a tuna chuan du thlan tur pakhat chau kan nei ta tlan dun mai lo chu ti thei kan nei ta love loin ru po ni ila kho chunga chuan omngam chi ani don lo khoya nge kan kalta kang chungkhat hnai bel tur ka sheve box si lo ma se lc jok chuan a hrele tamial ma se lc jok chuan a hrele tamial mai kolesa a thian kom pakhat thingtlang hun hlataka chu pan mai tha atia a thian nu te chung chu fel tak an nia a hma in voi khat azin to nge a ti chuan hun rem chang masale a man mo thei ang bera tlan dun chu kan rel ta a seilu tuk done kai toi to mai ang o lc chuan chanchin eng ma hriat tirlawa kalbo ngot a hre awangin a thian kom ber te hne na chuan kan chhuah bo hnuwa a chung te lo hril lok turin a hrila chu kan pahnia min pot then tu tur ani don ti reng kan hrelok lo tuk chuan ei khama chuan lc lo thlen hun ngakin kanin kota chuan kan taxi man tur nen chuan kan lo nga gran to a ka hel hol nge ka phur over ma zo lo thleng har hi ka ti khopa minute som ni vel zet kan nga hnu chuan alo thleng ve ta a thuam hnu chu kan lot mul mula kanin pei at ta at meile
tuna tanga rei lo te a chuan khovela ka hmangai le men hmangai tu chun nen lim takin kanom dun to don ani kan chuak don chia tia chuan kar pakhat hi kan bula chuan alo ding chuta kar chhunga tang chuan mai kalale a thian te ho chu an lo chuak ngala engkho soi se chet lovin LC nen chuan min pot chuaka LC an kar chhunga an nam lut lai chu ka hmumana ei chu min hnek ka ngal bora ka thei to pin ka beile ta taxi driver chuan min khongai ngang aniang min lo chan boka ma se an tam ema atan ma se an tam ema atan chezo ka kan changta min soi sakruna chuti lai chuan thenom ho an lo tlan khoma Michael ate ho chuan LC chu shuain an tlan liam ta ngala chu ta tang chuan mu le malreng ka nei thei talova nun hi a hlutna ka chhut thiam to lova engkim hi beidon na vik ni in ka sia kanun chu a ruak ngoya ruak veke tilo chuan amala chu a reng si a junjam chuan min phuara min chingchau ta hnepa mangai na hian singnun a khal ngil theya a ti chhevek theibok LC chu pona chhuwa an phal to lova an veng tlata kanin hmule thei to lo voi khat chu a thian nu hne na tangin lekha ka dong nola toite hian a inziaka ka thok top thlengin ka hmangayang che min ven tlet awangin email po ka mu thei don talo ani hi min ven reng awangin thu sei ziak man kanilawa hei che hi ka hril nonang che ka hmangai chia ka hmangai ringang che ti in LC ten nei tuk chuan in nei dari te chu katan chuan hriat awa hreom te lul ril ruwak vai roi chungin ka tei chuaka anin nei na a chuan kalka chak ta tlata po ngam si lovin ral khata tang chuan thla an la lai chu ka thlir renga LC chu voi khat ma anui mi lo ril runa tak chungin kendom kun ngoya thali zet aliam ta LC te nu pa chu ka hmu zeu zewa ril runa tak chungin ka thlir vongvonga min hmu lo nan ka hel tang thin ka hmu piangin ka ril ruwa athara thar renge tilo chuan a hlui to si theihil ka tuma piangin apunga ka theihil tampo le ka hre chuak tam tinga ka thinlung chu apuak dara ake som veka ake them tin te chuan LC ka hmangai na chu an nau chhuwa pui renga kanun khohar tire turin helpol pakhata kain peveta a heti lai hian Mizorama helpol lian tak ading chhaumeka mire thei nun beidong an chan ai tak ngel po chang phalote lekha thiam tak tak du sak tu an nei velo awanga rim taka an thora seng theilawa omte sarkar kaldan phung du lo tu te le eiru do du tu tur chuan helpol an din tangota sarkar kaldan phung du lo tu te le eiru do du tu te chuan helpol an din tangota an du ber chu an chan ai chang ve tura sarkar nurte na zon konga mir thei te po lak ni vero se di te eiru na sa tak tak te ruk bawa an sum ei ruk chu sakani chu pola chuan mithiam tam tak an fura thalai tam tak ten an bo ruya chu pola chuan ka lut veta ani khuma kamua LC zunjam chuan min fan chiaya ka mitha alo lang thar era ka bing tha te chuan o te chu a phone riaya ka mitui chu alo luang nge ya LC we shall meet beyond the river ka ti sepa atop ta